thir tu te chibai ule okas ni som pakwa khan US chuan India nena Covid19 hrido na turin ventilator za apeta a hei hi atho ni na ni avoi khat na chu zun thla khan za bok alo peto a heng ventilator khol te hi All India Institute of Medical Sciences Regional Pariata Covid19 damlo en kolna ta na man ani US Ambassador to India Ken Jaster soidan chuan heng ventilator te hi President Truman India nena athutiam to ti puitlin na tura apek ani thule US India thian tha ani iwanga pek ani thu asoyani hripuin US ang buka India ram anoi na tawangin herikai tenun chan chhuah na turle India ramin tangkai taka hri alo do theina na apek ani ti asoyani US sarkar chuan a tho ni na tan okas ni som pakua ni lai ni khan ventilator za apek chu a hlan felta a US siam ventilator hi azang khain a man vel ol sama damlo te en kolnan hun son handa son vel po ol sam hle ni ventilator ba ka hian US Agency for International Development USAID kan ti mai thin chuan heng khol te hi a chiat pal thut po a siam that zel na tur thak ngai a om po thak na tur sum an tum zel thei tur thu an soi ngal bokani US ramatan pui tu pol USAID te chuan India ram chunga damdoi manga in en kolna healthcare system ti changtlunga choi kang turin state tam taka ma ala mek renga chu chuan hripui laka an phurrit tam takpo a chok sang khai le maya tono kas thla thleng hian chutianga tanpui na chukal pui zel ni in India ram mihring noi som thum chuang ten USAID tanpui na hi an chhor tangkai ani ti US Embassy thu chhuah chuan an soyani USAID te hian India ram chhunga hian health worker na thok turin mi singli le zasari training an lo buat sai to a chungte chu Covid19 laka invenna le hriselna ta na thil tul zual bik te zirtir le hrikai dar zel tur venna a midang kai hroi thei tura cher anni heng ba ka hian hrido tak ma tang dai to khan mi singli le sang rup te chu inven film khurdan tur an lo zirtir to boka mi zakwa som nga te hnena phei chuan healthcare facilities arwaman sak bokani India chuan coronavirus invenna vaccine siam chu mihring laka ENCHHIN thawh thumna phase 3 human trial anei ta ti NITI Aayog thu chhuah chuan soya hetianga vaccine pe hnai ani ta ka wang hian central sarkar chuan vaccine siam tu company te chu an vaccine man ni thei om azot to ti te po NITI Aayog member VK Paul chuan soyani heti lai hian Chinese vaccine Sinopharm company lamin an siam po December sang ni somnia chuan man theya an pe fel man anin be sei ve mek boka aman hi voini chiwatan India poisa sing khat zel ani tur thu Chinese Communist Party chanchin bu Global Times report chuan atar langa be sei ain ala to tia hle dona angani hi ramdang te po thlir thuakila Australia Prime Minister chuan Covid19 vaccine siam pe yani chuan an ram mi pui zong tan athlona pek vek an ni tur thu alo soi ve thunga sarkar lai pui hian heru man na ang hi kalpui thei takang mo China nen chuan ani nang lo Deuh NITI Aayog member VK Paul chuan India ram chunga Covid19 vaccine siam mek company pathum an oma an thlen thui chin ain ang lo vek boka vaccine pakhat chu mihring chunga ENCHHIN phase 3 trials ti mek ania adang pani te point ma an son thahle maya tuna hian phase 1 le 2 clinical trials anti ve mek ani atia maro chu VK Paul hian Covid19 vaccine siam tu te hi eng company ni nge an ni ti le an ni nat lam eng ma soi lang lem lovani central sarkar chuan heng coronavirus vaccine siam tu te din mun chipchiar tak le an thlen chin chu a en thli thlai renga vaccine siam tu te hmasawn na po a thatle ni ti thua soya vaccine siam zo man thei ani huna rang taka sem chhuah dan tur ruwa man na po pe fel vekani to thua soi lo siam chuakin man thei lo ni ta se aman te hi eng tiang nge nianga China company ang khan chiu khata sanga zel te ni chuan a to lutuk kan ti mai theya
hetiang lamte hi engtin nge ni zel don ni ti hian in clear ho zel teng u Central Sarkar chuan coronavirus vaccine siam 2 company tenen vaccine man chung chang hi an lo soi ho to a Sarkar chuan vaccine man tur om zat vel hi company hnena bithlia thuai turin an ngen to ni India ram chunga hian ramdang thiam na tel lo India tual chung kut chuak vaccines siam 2 pahnian oma chung tena an siam chu mihring hnena enchin me kani chung te chu Covaxin le Ziaktu D te an ni Covaxin hi Bharat Biotech Indian Council of Medical Research ICMR le National Institute of Virology Pune Tangkop tena an siam ani a Covaxin hian mihring hnena enchin thawh khatna thakhat chungin a pal tlang to a mihring chunga enchin thawh ni na phase 2 human trials po hi ti zo ani le to bok mihring hnena Covaxin enchin na hi India ram mun thlan chhuah bik medical college som pahnia kalpui me kani ti chuan a dang le chu ni chin na kan soi Zidas Kadila Ahmedabad lam company nan siam mek Ziaktu D ani thung hetiang ani mek lai hian Pune khopuya om mun khwar Serum Institute of India point mihringa enchin thawh thumna antil an lo ti zo ve to a anni hi Oxford AstraZeneca ne na thok ho khan ne tuna hian khovel puma Covid19 vaccine pe hnai Zual candidate pariat lion oma heng ho hian mihring chunga enchin phase 3 trials an hmasawn me tlombokani chungte chu Oxford AstraZeneca te Moderna te Pfizer BioNTech te Beijing Institute of Biological Products Sinopharm Wuhan Institute of Biological Products Sinopharm te Sinovac te CanSino te ti chuan tun hnaya an siam tak Russia Sputnik 5 te kha an ni a hetiang ani lai hian Russia siam Sputnik 5 hi chu conditional registration ti to ni in China siam CanSino po hi sipaitan man thei tura pom ani to bokani University of Oxford le AstraZeneca te tangkopa Covid19 vaccine siam hi phase 3 trial India Ram Medical College thlan chhuah som pasaria kalpui mek ani ve boka a hlom lian thama siam chhuah thei ani huna Serum Institute of India in a siam chhuakang Serum Institute hi khovel puma vaccine siam tu lian berani Bill and Melinda Gates Foundation ruah manna in Serum Institute of India hian vaccine mi pakhat Chiu dose khat hi India cheng zani somlim anin a siam chuakanga he foundation nena anin rem na angani chuan Covid19 vaccine dose hi million za a siam chuak don ani India hi kongeng kima khovela thil ti thei pol zinga atel vea abik takin damdoi lama ngat phei chuan a ber a holo point a ber te zinga mi chu ani hrim Bloomberg phei chuanin Covid19 vaccine thaber India siam hi khovelin a beisei hle ti a soi hialani